chuan I kutte I pharanga midangin an frel sakang chia I du lo na lama an ka em che atia hei hi lal I suan petela te a Australia hemi ha purin thua pe a wala chausan balokin ti chuan Jerusalem a chuan pa thu tiam an nga ka ti chuan an tua chuan pa thu tiam lo thing ta a tharau thiang hlim lo thing ta a chu ta chuan tharau thiang hlim chuan lal I suan a soilok ang tak hian petela chu ha chok por na vin zirtir tikha changchin tha hangin tharau thiang hlim kal tangin aron phuar ta a chu ta chuan lal I suat tan san thrin zirtir te ho te pokha ti dang lamin lo om ta a anuma ne phuar tu cross thil ti thena lal I suat Krista changchin tha chuan a phuar tat ta ta che thin kha thu soi lo tur an ti po in lal I suat changchin tha thil to lo tur an ti po in ke ni zong thil kan mu le kan fia ti soi lo vin kan om thelo an ti ta a chu tharau thiang him kal tanga phuara an kut phuara ni to no ani chaina po hian thalai lo kal khom te ko chon ho lo kal khom ti po hi lal I suat ring tu kan ni chia hian tharau thiang le min ke ma ni a hian min phuar ta a chu min china chuan chu min nuwa chuan fakla siam tuin ka ti thin te hi ka ti arem to lo ka ti ngai lo te ti atu to zok si ti nuna cross thil ti thera mangin min huai lu ta a chu tiang chu lal I suat Krista mong chu kan lo zui chu ta ani kan tung lai khu ver ka ngai to thina kan in tlang sim se em mai rol el na ma hin kan thang lu tuk to a rong bo na po chang kam kan dua tin chu ti ro chuan rong bo na po engari a ber ni kan dua kam program ti po hi ro pui tak ni se kan dua a ning kan pho ro pui a system kan du ro pui to a tharau thiam lim na tho po ro pui takin thing se kan dua chu mi rual chia chuan ei zum na ko ha lo kan du boka sum le pa kan du tel boka mi na tham dang kan muwa mi na tham duala he ko vela hen than kan du tel bok eng kima a tha zong pon a tha lo zong pon than bi kan du vek to chu tiang chon kan in el na san ko to thing ka sui ti to lo ko pui le thing ka in thau ti tak tak to lo eng kim mai internet ko vel bogin kan in khun som vek to a kan in pot khom vek to a chu tiang ka ra chon kan leng me kan in zanina hian chu ka sei du na chana chu chung kar kan le lai chuan lali suat chan chim tha hian ring tu te hi sai lo kal khom te hi eng angin nge min thuar ve in so la bo jene thu ka sei dom hian pathian in ei min lom pe a kan nun ke in fia mala lam pan min chui fia mala TKP ka member kan in hian kan na hian eng angin nge min thuar ve lali suarin tu kan in hian kan la hian eng china chi nge milo thuar ve ti kha pathian in min chui chuwa ka zan tu ka nga lu tu pathian he ngai dam dir na tu kha arong theng zut nga la ni chu zen la pon herin ngai tu te tro lali su Krista chan chin thai min phur na hian khovela rual kan el na te kan thil ti na te politics kan khel na ni mo khotang tang kan mo phurna ani mo in chu phur kan mo phurna ani mo kan rong bo pui te mu phak lawa kan ma athil lo ong thina hian chu chan chin tha chuan eng angin nge kan nun hi aphuar ve chele lali suwa zirtir pete la te chu kan soi ta ang khan lali suwa chan chin tha khil to su ti pon ke ni zong thil kan mu le kan thil te soi lo ki kan te la jene thalai ko hanin ngai to chiam ta chi la kan phone khoi dara ti hian kan rong bo pui te ni mu pha lo na hian TKP member in na hian eng angin nge aphur ve che nang ma ti cha ki ne tam tak te hi eng ang chin nge he sui khun hian ti lo tu ne siam ve thin che zane ni ngai to chiang bu lal I suwa Krista thil ti theina
lần nã ta nó quỳ một em chú hủy thun mor chel tu lal i suai na a phal tok le adu dang chin chia a po din the amor kal the chu tiang ni hring dia chu lal i suai krista thil ti the ni rom lam thri zelina hian chú cái mà đi mình thua tu chú các sĩ đầu làm hiền các lâu in thiện lệ phóng trì nè chú suy khi na thu nun thế đâu à mò lệ đâu mà lấy xua coi na áp bộ din thế đâu hiền các lâu ông phóng trì nè chú tiếng nó cần nun ông này chuan lal Isua Krista chân chính trả hiền dễ na hiền in thua thar lệ hùng cần cụ thi thua thar lâu đều sẽ cần thiếu tí câu em cái mà hiền chú chân chính cho suy thun chuan kan nun hi thun thar le se chu ta thang chuan he kho vela he kan nun a kan thiu ti a kan rong bol na pathian thiu ti the na hi a rong lam thar le am chu ka tu sei tu lo khat na ai panina chuan tir kau ti thiu ti bung so paru chang som ti le paru chang som ti le panga khan nima selo zamlaya pola le sila chu pathian ne an tum ya la an sa a mitang ten an ngai tha a tin thok le khata lir na sa takin lo bi nga chu ti chuan ta rin lu phum te lam chu a bi nga tin kong khar som som chu ai hong nga la mitin kol bun te chu alo in phet to veka mitin kol bun te chu alo in phet to veka he thu pui sam le ani zaina he ka ngai to thina chutia khove la rual el re kan om lai chuan kan ni turang kan ni phak lo na te kan ti turang kan ti thei lo na te le kan thil ton tam tak te hian kan nun hi ati chau thina ni nat na hi min them thina ni nu le pa te su po hi kan fa te a po engeni nat na kan ne thina kolbun ang maya kan du dana kan fa te an om lo na a kan fa te na min phuar be tat na chin te po in aum thina ni tro tin chu tiang chu nat na mang te po in kan ti tu la kan ti the lo na ke mani a hian in chu nat na kol chuan min phuar fo thina ni chi the lo min sia fo thina ni tin suala wangin chang chu ria min kan oma a chang chu la isua rong kan bol na awanga anung kan zui na awanga soisel diriam mi te na an mu sit te trong kam moi lo kan don te kan nu na hina ron tlem trin chu chuan ke mani a hian kolbun ang meya chi thei lo min siam ni aum phong thin ni zaina po hian in hanin zo cheu te la zaina in khom te zinga hian chu tiak anga enge mohar sat na tar pakhat tar kol ang meya kan nun min thuar tu min che tir thei lo tu hi pakhat tal nei chu kan om thep karing tir ko pole sila pathian thuan hilar rong an bola chuta chuan an mana ta in an khum ta a kol an bun tir boka an ta na kong khar chu ta la lian puin chhuat thei lo turin an kal thlat boka tir kong khar chu chuwangin an ta chuanin kha ta in chum bo ruak a rip lu tu kani kolan buna chu kolan bun piala ma chuan thir kong khar ta la lian puya tal nan an la ni bo ke ni hau hi ni ta ila chu tiang chuan han tang ve ta chi ila khum be han ni ta ila kan nu ni pik mo tin karing lima har mo dang e tur tui na tak mi ron chok se e har mo dang tui takin mu ro o mi ti se mu tu ya har mo dang ma se hela hen makati em chu kut kol bun chung le tang in kong khar rip tak chung a khum an ni chung kan la an sa ti bible la an sa ti la sa tur chuan limangai la sa tur chuan sak chan le nga kan rim lok lai le kan tu na khu har lai phuri ta phur lai hian zaya har tu kan hriat ro chu wangin zai tur hian an nu na hian mi te bu lo chu enge moni chu a omani kol bun chu ma zai an vang ta district zela kon superintendent te puna khol te u su zo te la zeta kolin bun tir la ya zai no chi ne ti la
ông ngay lo thiam chút tiệm chú này mà xem dài em lang em sập bắt thiam lang sa bắt thiam phật lang sa ale lin bul lam te ba chuan sa lahi sa ma bắt thiam phật lahi an sa ati ti chuan an zaya ta ni na tang ve dam te hoin ngai tha ta chuan thil ma ka lam thleng ta in lung phum ma lam dinga an kol bun la ya chu a ron tla ta ringo ta in kong khar chu eng cha bi mai na a hon ni mi a vi am ma in ro in bong ringo chu thil mak chu zai na hian ngun le zorin han ngai tu ta ila kan ngai tu na cheng te la thil mak ani a soi fi dan pe a chu pathian thil ti mak ro pui tak an la bu ngai lo an la tu ngai lo le theng tu po mi sing na a ring thiam a lo ka a ron theng ta ni chu chu eng wangin nge lo khen kan ti chuan lalpa pathian an fak na ra ani zai na hian pathian kan fak ho don zai na pathian fak tu lo kal khom te hi kan nu na hian phurrit phur chuin ronin khom ti amen bia fui tu te u zai na hian phurrit phur chunga thiam te bula soingam si lo phurrit phur chunga he in to e unit club program a hian ron kal inom ve zai na hian chu chu inom ve mai the chu chuan lampa fak ati har sa chi ani mai the lampa kan fak ai ni ka an ti ra har sa ni mai the chu kol chuan inun kha at wei me po ani the ma se se na lampa kan fak ho don thin lu la ti tak sa tin lampa I fak tu pang u ai instrument amo ami hin tam sa ta e mai boi lo bang u tin ko po la sinan kol bun lama an ru an ngai tu na an selo tanin kong khar thir ke da an ru an pelo pa thiam la ban thila an fak maya chuta chuan salen na fak ki bolo thim maya lo zaina hian eng kol po ibun ni the inun kha we ni ni the lampa fakla kan ka angila kan thil lung hi fak na tu na ta na mai cha ma lampa ta na mai cha ma ibo se thara u chuta chuan kol bun kha pheni na lo ma zalan na fam ki mi chang ve ya hi ni china khanin thil pe la khanin kan shoi tu kha khala du te me lo thela khana kan saklai khan jalne ka sarmon kal se tu la kha ka thil khia chu ka le ni tum kha chu pathian khu mai rong kan bola a chuani sarmon in khom hi ni dora room le lama a ke par saute an za chat thata le lama room le lama tu sui turi ken bo sa ya kap pumana em mai ne he kap pum hi dia na mo mi pumain an nat te hi na thu vum te ni na lu tu ka ni he che te chu an pum te hi an na dem deva ke ni te chu an na dem dum na mo kan pum na te hi nat ta ka ni chu tiang chu kap pum kha ra na ta thu ka soi thiang em le tia a chu rin kan lu ta lalpa close tu ra sia en tu rin ka lo kal an lo sa ka thin lu ma khoi thar lu tu ka chu ta chon thin lu le tek zitin ka zaya chu la chuan kan nun a khoya min vela kan vai tu em in kan sa kan sak lai chu ka bum nai eng lai ne dam ka shelo ala kala kianang lok hian aron dam ri mak mere la ka sak so khan hele du than nge tia ka tip loi nge nge chu tiang ang chuan fak la kal tang hian tin lu le tik tak se dal pa fak la kal tang chi bai kan buk na hian kan phurit te hi li ke ni la om thi kan kol bun te hi pheli la om thi kan tan to na lung phum te po hi mo ti hi ni la om thi na ni zena hian chu fang la thil ti ke na chu kan nu na ta ka lo thim tham tu po in bo se tharam o a thu kan ti ri te la par ma ki som se lo se amen